origo a chuan kum som lai ru a sur to lo awangin an khuat chu alo khoro zo vek to a dam kho chuak turin mihring ten tui an mamo tak zet ani heti lai hian misual le suam hmang tam tak dam chuak te tha tum an om bawk kendal lo langin check in tlabal ve to tak chunga atui pam khol sa chu alo her chuak me ka phim khur takin midang an ron kal le kal lo angai chang pa reng bok chumi nu chuan a rifle nen pona a chuaka in ro san to lo omin abula motor loading part chu arukin ala a man tang kai na tur a mial ma na ati ani nge yang le ina chuan din khum betana a fasha puile a chen pui ni bok chu alo oma a motor part lak kha a pengal din an ain fiat nu in an thona te siam lai part nen ain mil lo thu a soi thona chuan an om na mun hreom tak chu chua san an tumani atu ka chuan an chen na thil take ri in kendal te mu hil lai chu ati hara an han en chian nu chuan an chen na lu tum te chu misual ni lovin an ma ni ang boka dam kho chwa tum an ni an ring chumi nu chuan kendal chu in hnuaya achuka mei che pakhat a mel en reng reng po a chauti hriat tak alo om kendalin tui in tur a pe a chunu chuan an rama dam kho chuak te chu misualin tha tuma an ve reng thu hril helai hmuna hian in chen reng chuan nangni po an that ve nge yang cheu ati bok kendalin chunu chu marlama kal turin thu alo ron ve a chan chu misual tamlo na hmun ani wang ani akal ma in tui botol khat le ain ven nan chem te apai tir chumini chuan kendal le a thian pa Gabriel anin mu a Gabriel an motor chia atanga part alak chhuat theina tur tui pump na bula a om thu alo hril an chung kwa zom ve turin asom ngala ma se kendal chuan du lovin akal san chumi nu chuan kendal chu Gabriela soina hmuna chuan avakala tuipam na hmun pui chu vathlengin traka tuitam tak an phur ti amua nimbukara tangin alo thling rengani zana chuan athil hmu le hriat thar te chu din a hrila hun kal towa ruah sur lai te soi chuakin an mani tokin an him dun ve hle ani chuti lai chuan radio atangin meiche pakhat tong an hre thaya tran puina ngenin aum na hmun asoya chawle ril tram taka aum thu asoi tel bok kendalin chu nu chu tran pui nge atuma asoi na hmun avathlen chuan film khur taka bi ruin mi pahni alam pana ron kal chu awa mu thayani chumi te chu suam mang an ni ringin silain atina chuti lai chuan midangin an ron kap hlum thil thlen dan an ngei to chen chuan radio a meiche o chu an mani chen an hreloti ngai dan aneya mai kor wa silai keng te chu suam mang ni in meichia kha ti luina in radio a tran puina an lo ngen tira dam kho chuak ho an tha theinan aum na in chu thang alo ni rang mai chulai hmuna local te chu an phat hloma meichia po chu an kap lum zui ve ngalani kendal chu hlau thong le mang ang takin in chung chauka a chuan thom dim thei ang berin abiru a suam mang zinga an ho tu pa ni om tak chuan tu po dam chuak in mu chuan that vek ang cheu ati ri te chu alo hre thei ani atu ka suam mang ho kal nu chuan kendal chu in pakhata mi panau pang albi ama chia khosa awamua min ron zui ve ro ati chuan du lovin heta hian ka him zo kani tina lo chang
chumi tlai chuan a tui dah thatna chekin a tui lak avatum le a tui pam na misualin an lo ti chevek ti a mu chuak dinan chu thu a hriat rual chuan ka tha chuak thei bok si lo min kal san to mai ro a lo ti a kendalin eng thil po thleng se ka kal san lawang che tin a lo chang chumi zan chuan kendal le din ten radio a Gabriela thu soi atangin mitam tak Carlson ate omna zom ve tura ati thu an hria a me patangin a soina hmun chu a him le him lo an en dun ngal Gabriela chuan an chung kwa akal an tum thu soin Carlson ate omna hmun chu hmun nuam tak safe haven ani thu a soi tel bok atuka chuan kendalin Carlson ate omna zot turin Gabriela te chung kom na lam apana a thian pa din kha an enkol dam thei a bei se ani Gabriela te omna avathen chuan an chung ko member pakhat boral ta chu ngun hnam nen an lo phum me ka kendalin nena Carlson chu zom ve tura shilin din po an tran pui thei an rin thu an lo soi engpo ni se kendal chuan ala mer shet ngai ni alo Carlson chu a ring ringot thei lova din nen marlama kal an tum thu shil chumi hnu lok chuan Carlson le a hote an lo langa rang takin kendal ho tum to chu Gabriela te in chunga a bi ru ngal Gabriela le a chung te chuan tha takin an lo dong songa an kempa an hruai ve dona wangin lom thu an lo shil hial ani an rin lo takin Carlson chu misual alo ni a Gabriela ti lo chu a kap rum ngal vek hil thleng zong zong chu kendalin in chung atangin alo mu a chung te an thi wanga Gabriela lung chelu tuk chu Carlson an alo tong thlamuan vel kum upalam chu kan compound na tangkai na an nei hlei nem tin Gabriela chuan hre tak chungin Carlson te chu zom ve a rem ti ta a an that don thawa angai anima na chuta Carlson an midang an la omem tin a zota ome pakhat ala om alo ti tamai kendal chuan man mo takin in chu chuasan atuma tukvera tangin Carlson le afanu brook in the lai awa mu thayani Carlson a thil tum ber chu kho ami dam chuak te tha chimi veka an ram le tuizong zong nei sakani heti lai hian Carlson ami ten in chunga gas an tilika Gabriela chung te zinga mi pakhat aron chuak lol mai Brookin a hmu rualin alo kap rum ve ngal chumi hnu chuan Carlson le a hote chu an kalbo ta ni kendal chu fin khu takin in chunga tangin a chuaka kalkonga Carlson ami te zinga mi ni om takato silain atin ngal vata chuta lungin alo chutlu a hnu lai chuan kendalin a hraite pain alo voma a khoinat le hmain a that thei ta ni chumi hnu lok chuan a tuipam na kha a siam tha a tuipam chhuat tur alo mang to lo din chuan Carlson ate compound na an kho a tui supply na chu an lak vek arin thu alo soya tui tam tak an nei chuan kho chung chu an thu hnuaya an da thei don ani Carlson te compound na kal thai na hria kendalin Carlson a thil ti zong zong chu a hrila suam mang mi that thin ho po kha Carlson a mi te an ni vek arin thu a soi bok atuka kendal le din te chu anin kota thuin ei tu tlem te an la nei chu an ei duna dinan adam rei to don lo ti hria kendal bula ka thi huna karuang chu ilo hal ral don nia tina cha kendalin chu thu chu hre tak chungin atiama ma se an kho hre om taka tanga hroi chhuwa chu alatum fanani ina an let le hnu in suam mang pakhat anin kota kendalin a hmuwa rang takin abiruvat Carlson le Brook lo thleng ve le in ina chuan cheng an om an ringa
in chunga gas an tilik ngal Kendall le din te chu mai tuam chungin an lo biru thei hra ma Brooklyn an thilai na chin kha lo mu in ina cheng an om nge a ringa ma se Carson thupe kangin Kendall te chen na chu an kalsan Kendall chu motor sia om na mun Carson te compound bul loka om chu apan le a motor pat chu din nen an tlan sia theinan an mamoni compound chunga luruk theidan tur azong ngala chuti lai chuan a hnung lama tangin guard aron kala rang takin alo keu thutapa aka phum zui ngal silai aka pu tak sia chuan man mo takin atlan sia mi panau pang LB omna kalin LB chuan miron tlo jing vaksu Carsonan ka omna asiat phang alo tia atuka Kendallin an chen na lampana ron kal wak vai ni om tak te avamua din sil ve ngalin Carson a thang pakhat ani le arin thua soi dinan film khur taka tui in tur pe turin alo ti thung Kendall chu silai nen pona chokin engthil nge indu tina zota an soidana tang chuan misual an nilawa an mani ang chia dam kho chuak mar lampan tum an lo ni an kalyam ma in an tui pai tur ape a chumi ta chuan marlama kal ve turin an lo som bok dina bula chuan tuipam chhuat tur an nei mang to lo thu a hrila kar khatla chia an nei to ni thile thi tin Carson ate compound bula motor chia part chu lak avatum taringot mai geta duty te chu sairok hera perin a chei boya anom lo lai chu chuin rang takin motor part chu ala theita lim le lom takin ina ho ngala anram re theile shom tak chu an chhuat san thei to don ani din ba ka LB kha shoi ve tum atui pam na kalin an tui nei zong chu apam chuak veka chuti lai chuan suam mangron kalin Kendall chu a chu thlua ni kho hrelovin a om zui aron har chhuale nu chuan an lo phuar beta misualin an tui nei chun te chu anin zo sak ve tha an tum lai takin din aron langa misual te chu har sa takin aron ka phum thei sha mani silai ri chu hria in Carson le a hote an ron kala dinan Kendall chu motor chunga hroi lutin beng cheng lo turin a hril misual ho phor na kha a thel sak man lovani din chu pona chuakin Carson ate chu awa ma chona tuyanin chu wanga ami te chu a tha thu a lo hril ama chiani thu a soitel bok Brooklyn in chung chu alo enfia vela heti la hian Kendall chu an phorna phel tumin motor chunga alo lauma in chung an endik nu chuan Kendall i omna chek in chu enfia an tum vele chuta din ron che thutin Carson ami te chu a thata Brooklyn din chu alo kap hlung ve mal anin ka boy lai chuan Kendall chu lo tal chuak thein Gabriela te chen thin kha awa thlenga ruang bula an ngun nam phum kha ala chuak ina let le in Carson ami te lo la om chu a thata an mai kor an li chuan an zinga mi pakhat chu Gabriela kha alo ni reng mai chumit lai chuan din ruang chu in chunga nuk lutin a hal nana din a thil soi kha ala hre reng ani
hun rei tak a chen pui to din chu ngai tak chungin amang tha lo ngai ta atuka a thlona part chu avua albi hruai avatum chuan hmuh tur alo om to lo Carson ate hovin an man a ring tlatani compound na kalin albi chu chan chua tuma oil chia an pai chuana tangin alut Carson ami te chu anin rin lo lain a that vek mana Carson le Brooke te an ron chua chuan alo kap hliama a silai mu a zo tlat Carson an ka thil ti hi ka fanu le thalai tam jok dam kho chuana na ti kani alo tia chemsei taklain Kendall nen anin vei chiama atopa Kendall chuan a sa thlum thei ram chuta Brooke ron che velein Kendall re hlum atuma Kendall chu a thatopa tangin hnung zongin atluk puya Brooke lu a hei chak chuta angun namin a vit hlum ve ngal atopa chuan thlona te chu albi nen an tinung vuta an kho seom tak chu an chua san thei ta ni